nu pakhat a hming Gaily chu zanlaia a fanu a bo ngut chana chuan a bang bo hle a tunge in rol theyang tia po rin na anei thiam lo ma se a topa chuan thudik an rin phak hau lo tur chu aron lang chuak ta ole heng zong zong malama hian Gaily hi afano Jennifer ba ka atupa Jennifer fapa te nena in khata kho sa ho an mi a zan khat chu pi ber Gaily chu zandar somle som pakhat in kar vela amu a zanlai dar khat le chan ve vela changhar thutin enge muthil fel lo a omnia shat na anei tatlata thawin afano Jennifer te room chu awapana ma se alo omlo in chung zong zong bathroom nen lam chuan a en kwala ma se khoya ama a muzo chuang hau lo pon lama achuak emoni chu le ti in an kot kai te chu avadak chuaka anin hnung lam le garage zong zong te chu a en kwal le a ma se afanu Jennifer om reng reng chu a muzo ta hau lo chutia zan reya afanu anin chunga tanga bauta mak mai chu mak ati in angai na a sheta lo hle a phone la atlang thei box si lo atopa phei chuan malak ngai na po she to lowin 911 a call ta hiala operator chuan ha dam taka tura chilin reilo te a police anon ti tur thu aron shila rei po ria lowin police te po chu anon thleng zom ve mai boka thil thlen dan le afanu a mu nun ber chum te chu an zota Gaily chuan changin zana amut sandona a mu chu a mu nun ber chum ani thule nidanga po chutianga zanlaya bo ngut chu ani ngai mi alo thu te biak po theina tur a phone a po a biak tlang theilo thu te text message po a chan lo thu te chu lau thong takin a shil mol mula police te chuan Gaily te chen oma khosa ho te po chu an han kom kwala ma se chung zong zong an ti hnu po chuan an mi bo zon lai Jennifer om na tur emo a hnu tak ngial po chu chui zui tur an chetami alawani atuk chun chu ei hun om vela po chuan mason na engma an la nei lo wangin police ho po chu an be dong ti to a ti dan chabera an sha chu mi bo tak tak anga tarlana mun sang sanga athalak bel choi choya TV lam nen lama puantir bok chu ani to mai chutiang che chuan mala ngalin Jennifer chu abo thule a mole a chin sha chuan arang thei ang bera thu nei tu te sha tir tura ngen na le kha chu mun sang sanga an tar che choya TV lama an chwa boka masi police ho malak dana ero chuan mi bo Jennifer nu Gaily lunglom akim thei tlat lo ina ha dam taka thu a mu tu in an mu hun lo nga top mai chu ho atitlat anu ani miawa aril ruput mangle a thler dan hi thil om lo po ani lem love ti chuan Gaily chuan a fanu zon na chu ama chuan a thok chana makve deuh chu Gaily hian a fanu Jessica chu a om hlatwak a ring lo tlatani a soi thiam che lo na a fanu chu an chen om bor vel an in na changa la lo te a om ring tlata chu wang chuan an chen om vela cheng ho te po chu a en tharuna chachin viawani he anu chuina hian a chianu pakhat Tracy chuan pui bokin an pahnih chuan an thiamang tokin an in atanga hlalo te chil chhak phak lek leka chuan nu chui na chu an thok dun china tum khat po Jennifer zong tur hian anu Gaily le achanu Tracy te chu an thok chuak dun le a darkar tam takke in an kala an chen ombor vel te chu chik takin an hel kwala an chau to ema wang chuan hori mai zai relin thathara tho that dun le chu an tuma an ho pa chuan Tracy chuan Gaily chu athiam ang to ka hnem ve in a fanu chunga thil thleng a tor pui thu te chu a shil mol mola chuti lai tak chuan Gaily chuan anin omna bulvela tang chuan tre tuar thom a sheta a thianu Tracy chu shil ngalin chulam pan chuan rang takin an tlan phei ngal hlup hlupa thomri ron chuana ni a Gaily in a shat bula chuan an han ding dun ren rona ma se eng thom ma om le to der lo Tracy po chuan mak ati emema hilai vela chang hian thom kha chu ka shinge ani reilo te ingak chin le lok te ang ati a ti chuan an pahnih chuan chulaya chuan ngoi ringin
thom ngai chang chuan an ding dun ta hle hle a chutia rei tok fang an din dun nu chuan o chauti hriat tak chu an omna atanga hlalote an in bulmaya buk te lua tolawa tang chuan aron chuak ta heti lai hi an pahnia an chong dun bor bor lai chu ni se emo thom beng cheng dang a om lai chu ni se he ori po hi an shekherin arin omlo chuti khopa o chaw le zoi chu ani tuna an shat hi an pahnih chuan rang takin chulam pan chuan an tlan pheile ta dor dora an thlen don hnai chuan Tracy chuan film khur takin omro o a chunga son tunge enge ti a shat mi alawania ti in a chian nu Gaily chu a cha pheimul mola ma se Gaily mang ang to chuan engma she chang to lo lekin kongka chu chum dot dota Jennifer ini tiro nangma ini ti han soite kan la chuak don che ania ati ngal mol mola ma se thomo omle talo kongka po chu a hong mai thei bik chuang lo rei vak lo an ngai chan le nu chuan Gaily bok chuan Jennifer boite a chunga khani om tiro lo chan pui tur che in anu aron thleng to ania lau thong su o tia shilin atap lo chau to chuta o chau tak chuan min chan pui ro aron ti chuai le taraya achunga chuan tu po omse Jennifer ani emo ani lawemo chan pui tu mamo tak mi pakhat chu atang chiang ti chu achiang ta hle ani chu in te zet la chu a hlui chhia to veinen sumak ta duai tam tak anda emoni le ti mai tur chuan arin omin a khau ne ka chutia du du a hon nok nok thei mai chu alo ni ta haulo an be dun ngya nu po chuan an hong thei der lo police pun mai chu cha asia in an beta ngala police te po chu ron thleng zui ve in an ni po chuan an chai re nangyange ato pa chuan an hong ve thei sham ti chuan le in chung chuan hong ta ma se in chunga chuan tu ma lo zo mi alwa a chung zong zong chu alo ruak hiai meya Jennifer om reng mu tur om lo police te po chuan Gaily chu dem leklekin thil tha swal mai maya pu tluk bai an tuma chu vele a chian nu Tracy chuan a thlawang chu lo hau ngal thuain ani ngei po in thom chu a shat pui ve ngei thu alo soi ve a chutiang ani taxi chuan ti in police te chuan ngun zokin a chung chu an han bel chiang le a chunga chuan tu man om lo ti fin fia nan in te chunga thil om zong zong chu pon lama hung chuak vekin engkim mai an swan chwa vek nu po chuan Jessica chu mu tur om e ilo ma sele police officer pakhat chuan chuat pha floorboard chu po kaw tha ati thu a soita a chen khat chuan mimal ram chunga mi hetia an phalna po la masalawa lo swa sam chiam mai chu adik don em ni an lo ti ve boka ma se chuat pha atana an man thing phek chu an pot phoi ta thawa tlema zong an po phoi nu chuan mu an nei ta tlat zui leya chuan kwa alo om tlatani an han phok kau zela chu le ko kara chuan mishing pakhat tu emo chu chaw takin abok khup zongin alo mu zuar ti an chu mu theita rang takin an choi chuak ngala Gaily fanubota ama Jessica ngi chu alo ni police officer te po chu an thil ton te shep chuan abara khai hlom hle a tu man Gaily thu soi kha adikang ti rin na an nei phame uhlom lawani Jennifer omna le khwar hi fit thuma thuk le fit ni ase ni a thil lian le rit sak tak achung lama an cher chhuan boka wang hian atan chuan chhuwa ngai na alo omlo shim shimani police officer Jennifer nu Gaily le Jennifer bo thu she tu zong zong te sha chak chu engtin nge kha muna khan om the tu nge da engwang nge ti hi ani ome thil thlen dan zo an tum chuan achunga thil thlengin abara khai em wangin Jennifer chu biak le thei ani lova zona chang tur kho phe chuan ril ru har film chapa ngai takpo alapulo ma se van nei thak takin ataksa a hliam lian tham anei lem lo chuti lain achong du wak lo hle thung damdo in lama shwai ni in zia om lam la chu apan mo em zuya achunga thil thleng dik tak shat na turin zo na ala zo thei box ri lo tlan chhia tum ni om takin atal top top renga ka du lo ni lo ti in a autor to reng mai box sinen
ma se enkol na chatak adon nuwa ero chuan zoi masonin pangai takin zona te po azo ve theita Jennifer ri chuan rubowa achunga chu tiang thil ti tu chu an chen oma khosa Denise Dan ani thu apuang ta an thu thar shiat nen chuan police hau chu Denise Dan aman tur chuan an thok chuak le ta Denise Dan a hi mipa kumsomli panga upani in hetia police in anwanang chinglai po hian zam mel le hlau mel puhau lovin pangai takin kongka te alo hon sak theivel a ol sam zongin thil ti swalman chwa phut zuk anei mi alawani he achezia hi ama mantu police hau po in mak anti zui hle nge ani chuta an han chui ta zela chupa Denise Dan chu miswal takni in criminal record po tam tak lo nei to ani ti te chu an shile ta zela rui lo to la wang le mi ruk bo chung thu la a man po alo tok nual to ani lelama Jennifer po chu ronzia om chau ve zelin thil thlen dan po bulfuk deuh takin asoi ve thei to asoi dan chuan an chen oma khosa Denise Dan chuan phone call le text mangte in afiam zuk china chu wang chuan a hlau deuh hial chin ma se tina du tur khop anga alan bik mai lo wangin chuti taka hlau na chang le in ven na chang chu alo she bik lawani ti chuan kha zan abo zan khan ti luina shwai chhuakin inte akhana kalpuya ka hmangai che tia shilin anuwa tongkam chetin rengina an khum le a ti chuan kha in hnuaya khan ada ta ani he thil thlen maluk po hian Denise Dan chen om te chuan Denise Dan chu a in hnunglama a pistol chele kwal vel chunga a aw chiam to thu soin 911 hial te po an lo kol pha to nge bokani hemi tum hi chuan mi ti nat le enge mo poi khoina lian tham ati om shiat a om lo wangin Claremont Mercy Hospital lama rilrulam enkol na dong turin anda lut hiala ma se rei waklawa aron chuak vele tamaya ma se hemi nu hian a chiang kwan lo hi zwalin ka in hung chunga mi lo lu an tum ti in police lampo alo chai bai fo to ani achian chatak nia in chal Emily ero chuan alo she chiang wak lo nge moni thil thlengin a thon zia chu soin mi chatak ani asin kumnga chung zet mi chale fel tak nia ka lo shat le ngai chinin hetiang thil ati tamai hi oi har sa ka ti in mi rap tak zit ani ati vetlat ti chuan Denise Dan chu mi ruk bo thu bai or tir ni in thiama changlova kumsom thum vel tal chu jail mes azom melta ani danapa tar to tak po in afa pathil ti sola wang hian thupa choi turin Jennifer te hi atlo ve boka fa paswale ni khwa lo nei man chu atar nu thlengin atel don ni in alanga alainat omin achan po hi aro puishan lo viawani chuti lain heng zong kara hian mi bo an mule tak Jennifer nu chuan damakan mule le hi kalom tak zitani kha ai khan lo muang changin lo voi cha ila chuan ka fanu hi voina kan zinga om to karing lo chutiang ani chuan Denise Dan chung po hi arit zwal nge yang ti ena soyani ole tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai se le peka aya ngai nom le bengwar thak jok nen kan lo ke le thwai don nia chumi ma chuan thlir tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule